Ton Shiat Lor Khom, collected by Rote Amar. Anchung ko damlai tha ka mu. Kanchung ko hi lo ne eizong ve mai kan ni ba ka kapa hi a hri se lo ema zep lawa chuan kanchung ko khosak hi apan ru angreng viau mai kaute mi pa pahnih phei hi chuan metric an pass nuwa hian kan har sata wangin zerna chunjom lovin sikul hi an ban phani ma se chung ko din mun a phelak lo hi chuan thok chuak tam ve viau thin mai la kan har satna hi akiang chung lo ni mai hian ka hre thina sang ni som pakhat kuma khan pol som ka pas veya tu bulama chuan ka soi chuak lem lo na in kal chunjom tumna em po ka nation lowa a chan po kan khuwa hian metric thleng ba zirna hi om lo wangin khodanga sum tam tak senga kal angai don ani kan chung ko din mun kha ka ria chian ema wangin zomzel chu tina po khatin lo to maya ma se pathian mal som na kan donga kapa chuan sanghadil tanpuinan cheng singa la ya dong veya chutiang ani ta ka chuan kapa chuan zirna chunjong nge tu chomin tia kaphu rualin kain thlashung tak zetani a chan chu kaude pahni hi lek hazer nuam ti zet mai an nia an pe lo wang po ni lowa poisa kan nei lo wanga chol an nia chuti lain kei meichia pasal nei bo mai turina han chunjom bi kha kain thlashung ani ma se kaude hian thikna thingnung tel mi lo hian min foya heta tang hian ka chung ten milo mangai zia hi ka ria chian pha le zuala karil ru chu ka siam felarim takin na munge turin ka ziranga ka chung kwa hi ka chomlet ngeyang ti chu karil ru berani huna kala ka pa chuan kaum na tur chu angai tu akwala atopa chuan khozola ka pate te chuan ka om chu an lo rem tia kapate ten om tur chuan khozolam chu ka pantani kapate te chung kwa hi an hausa hle maya kapate tak phei hi chu aril ru hi thaim ema ma se anupui hi afel lutuk lowa ama chung te tan chuan hron nuam takani lain keini lam tan chuan anuam wak don awani ti chu anin kan thlen ma hau hian ka hresa vek toni karil ru le lam chuan a hu phur viau maya ma se zirna ka chunjom theina kong om chuna ni ti ka chiane ma wang chuan kain phuiruna sa ve viau thin thong kapate te in ka thlen chuan milo lom thiam ve le maya ka bei se lo dawin milo welcome hasaber tu chu kanu te ni tlat mai le ami zia chu atha ka ni te chu karing rum mai kapate nu pui hian fa pahni mi pale mei chia haneya a mei chia jok phei chuan pasala nei doni an chung hian na thokin an chuak vek zela lelam kong zong tak chuan anuam angreng phian mai keipo chu kom rei ve tel tela inlam cheta kanu tei chu ka ol ne bok nen min duatin ka chunga po ka be sei ai te na tha an chung kwa hi an tong zen lowa choina phei chuan an tong ngai mang lowani choi khama an mani room lam threwan pana hanti ti khotlai po hi anom ngai lem lowa chum khat chu ka school bang chu kanwam sam chi lowa hemi tum hi chonu kan chola wangin kan bang mani in ka thlen chuan dam doi keya kanwam sam lo bok nen kongka chu kalin in hnoi lama chuan kamuzui ngalani kamut no reilo te a chuan in chung lama chuan thom hi ron oma achang phei chuan aphun le bulbul thina kongka chu ka kalti ka chiang hle maya tunge niang ti ringut chu ka ngai tuani misuala ni karin deu wang chuan ka hlauru angreng viau maya reilawa chuan kapate onge mai chuan miron awa ka hlauna te po chu chople chilin aliam ve ngal maya in chunga ka chho chuan badru malut lai ka han mu mana kapate chuan thingpui kha milo lum lokte changkaron hon kha kanei donania aron tia thingpui chu kaluma kapate in bual thom po chu kala shereng kongka puilam chu ka hoi pheya magdeu mai hian kongka pui chu alola in kalran mai le
ma se kapate in bual thom chu ka hria ringa wangin amana kalani chu ka ring bera launai mo ngai that launai empo ka nei zui lem lo kapate chu ka wa khoya nge chang da chu aom ti chu ka zota ma se min chang hau lowa ain buala wang chuan ka kau thom chu a hrelawani ka ring bera a ring ma chuan ka naw lea ma se min chang chuang lo ain bual thom chu ka hria ring tho wangin thuthlengah chuan mu chungin ka lo nga ka darkar khat chuang ma ka nga hnuah pawh chuan kapate chu aron chuak thei hau lowa amak chu ka ti hle maya kongka wakik chu kangam bik chi asilowa a reita kema wang chuan kongka kik tum chuan ka pan pheya kongka chu aloin kal hau lowa bathroom chunga la chuan tuma chu anlo om hau lo le ngal amak chu ka ba hanti takem ka om chu anuam lo rum theya ngai thabak lo chung chuan in hnuaya chuan ka chhuk thlale ta ni heta tang hian kapate te chung ko ho dam lai thla hi ka mu fo thina ama ka ti lai berero an chung ko an dam lai thla a chuak vek mai khani dam lai thla chuak te hi chu thil lo oma ka ngai lem lowa tin thil thleng ve thin ania wangin makpo ka ti vak lowa ma se chung ko dam lai thla chuak ke ro hi chu an soi thom po kala hrelo hrim ani Jum khatpo usoma chu khom buina kala kapateya kan kholama mithiral turina kal ve bok hemitu ka hian kanute hi ma taka tuk chuan po elowina office tuk chuan ka ei lain kapate hian inute ne ni nom dona athulo oyang che ati nge ni kapate kalma hian sikul kal turin in hi ka chu asana school kan ban chuan in lampanin ka hong thuaya in ka thlen chuan kanutei chu ina chuna lo oma chawmel zat hian thuthlengah chuna lo mu hila in hnuailama chuan in thlak turin ka chhuk sana ka in thlak zo in chunglama kan chho chuan kanutei chu khumlama chuna lo in son le dei to ni chu khothim rual vela chuan janria chu ka pe fela kanutei chu anumutui ema wangin a har hun ngak chuan thuthlengah chuan ka thuwa zandar sari vel ni ta in ka hria kan thenom no pirami hian miron awa piramite in lampan chuan ka kal ngal thuaya in ka chua san dona hian kanutei chu an khoma alamu rengani piramite in ka thlen chuan kapate nen anlo in bia ka ba thlen chuan phone chu min pe ngala kapate chuan inutein min zui vele dei maya nangmain zanin chu ilo omangai dona ni kha naktu jinga kan ron hoang aron ti mai chu makkatilutuk chu ka phuzok theya phone da hnuwa chon rang takin in lama chuan katlan le thuaya ka school bana thuthleng alo mu a hnu loka khoma in sonta a tho hun nga ka kalo nga ve char kanutei khoma mu chu thla ni ti chu karing theilowa in ka ba thlen chuan kanutei chu lo om to hau lowa amak chu ka ba hanti takem damlai thla chua hi chuan kan thidon hnai ti na upai nan ti thin tia kanuin min hril te chu ka ngai tua le ta ka om chu anuam lo tak zetoni hetiang chi hian kapate te nu padam lai thla hi ka mu fo maya usoma thlai ro hi chu thom ka hre thin ti lo chu mita ama han mu hi ka nei hran lowa ma se a thome ro ka hre fo thung kapate toina tanga kaum thla ka tanga thlanga chung vel kha chu an chung ko jinga mi tuima ber thla hi chu ni tin hian ka muin ka hre fo thin ni mai khan ka hria ma se ka hril hrengai lem lo thung chum khat chu inrin ni nia kan kholama tangin mithirala ron kal anom rem chana wangin sunday mang turin kan kholama hon chu karil ru ka kanutei bula ka sei chuan phaya sanga kan mandona sin ichak zok lo mi alo tia ma se ka chang lem lo kanutei po chuan min hre thiam tak hian han hola idu te chuan ati ve maya tuk thone khama chuan kan kholam pan chuan ka ho ta ni khua ka thlen chuan kanin potlo masalawin ka thian no seni tein lama ka kal tlang nga na seni ba dei ni takalo ni bok nen anlawin buat sai na samaya seni nu chuan in lama ho chu phal lowa tlaya chuan seni teina chuan janria ka bar nga la zana chuan seni ba dei chu kan lo ma a limpo kan lim ve khop mai
zandar som vela chuan in lampanin ka honga ka khosak dana wang chuan ka pa chuan milo kam khat hlak nge ni ka pa in min kam khat mol lai chuan phone ron ria chuta le kapate te chung phai sanga man hola man che sual thu le an thi vek thu chu an ron soi tamai le ka nim rui theya an dam lai thla ka lo mu pho chan te kha ka fia ta war mai ni hian ka in hriani ngai na po ka hrilowa ka in thiam lo tak zet to ni ma se an dam lai thla ka mu thin kha lo soi chuak po ni la an thina tur kong an zo chu ka dang thei don chuang si lowa hemi jana hian kanu bula ka thil ton hi ka soi veka kanuina min han hnem ta ka chuan ka zia vele ta dewani kapate te chung thil ton atang hian damlai thla chua hian kan thi hun hi anai to e anlo ti chu adik karing ta khop mai puchhana thil ton tuna ka thuran soi tur hi ataka thlenga niya atong tu hi kanu lama tanga kanlam hnai takania kumsang ni pathum kuma tonania hemi kuma hian puchhana hi kumsom ni palimi chawalania aton na mun hi kan khuale champha in kar konga tonani ama atong tu puchhana hi patong tam lem lo takania tin pase helve takani nge ya chumdanga kan ti fo angin keiman katonangin karanda le mai donani kan khua hi khote takte kan nia kanei jonna pui ber chu bu mun ne ni tlang poya kanei khobu chu kumtin kan tharna in sumle pailamero kan nei lem nova kumsang ni pahni kumtop lama khan kan khopa thei ber intimai te ang middle school zirtir tu pumoe chuan pick up second han leiveya kan khua lir thei ke pali nei masa ber an ni ome khati lai khachuan kan khua hian lir thei ke pali nei khal thiam kha keima chau ko ma wangin pumoya khan a motor khal tur chamiron bia a lei miau to wang khan khal saklo thei ni hek lo le phur vak lo chuan kalo o tamai ani motor ka khal hian thalo nein ka khal ngai lem lowa ka khal chua hian a om tok min pe ve mai thina kho khata motor pakhat chau om tanana na chu karim tlau hle maya tin khati lai kan khole khodang in kalpona kong shim kha chu jibrod vek alani awangin kong kha chle maya fulai phe chuan thina ni lem lo chuan katlan chuak ngai lem lo tin handyman tiang chi phe kha chu ka nei ngai lowa keima hian tul dana zirin ka kalmai zela chung khat chu zandariat vela kapumoya chuan ron kai thowa annu te champhai dam doina anom chu hruai ngai thu chu ron soini annu te hi nau ne oman nia ka peilo viau na in puten ti tura min ti na chu phur vak lo chung chuan ka in siama zandar som pela chuan kan khua chua san chuan champhai lam chu ka pandani helai kong hi katlan na satna ber kong ania ka hria chian ba ka kalfo na nia wangin han hlauna chete ma ka nei lo akong azima ha cheboka tlan chak theini heklo le muang chang chuan katlana zandar som pakhat vela chuan kan khua tra kilometer som pahni vela hla toy to kor kan ti mai chu ka thleng thata helai toy to kor le tuipui in kar kilometer thum vel hi champhai nen kanin kar konga chuan a thalai takania atlan po mundang ai chuan katlan chak ve thina ma se makde main hemi jana hian toy to kor ka thleng thalol tia hian kala nei ngai reng lo ruk na chu ka nei ta lo tura po chu ka mu chuang hleilowa ma se engemo thleng turom tlat hian ka hria katlan zela tuipui ka thleng thla trep tia chuan makde mai hian ka motor choding ta chot mai le kan kho konga chuan a thalai takania konga la lunghan tla ka mu hau lowa motor la ni se ala tang thei viau sia motor chu accelerator chu kan pam na dewa toite chuakal ma se potu omang mai hian asulet le zel maya ngai thalo na kala nei lo sa bok nen ka chi ai ru ang reng viau maya motor chu ka chuk sana kalait ken chuan anung lam le anoi vel te chu kanen kuala ma se hantana chan tu ro meng ma chu ka mu ha bok si lo maktiru tak chung si chuan asita chuan kan lut lea chutia kan lua chuan
ka hon mi alo lam kong ka chak lam loin hong reng chu ka han muta chuta zat chuan hlau takani kong ka chu ka loka glass chu ka opa motor ti nun kan tum chu motor chu anung thei ta reng reng lo kan beng yal po chonom zia chu nei lowa motor ti nun tuma ka buai mol mut lai chuan thok le khata motor chu lung lian takin aron deng tai moti mai tur hian aron nging dot mai le rang tak chuan kong ka chaklam glass chu ka honga magdeu main engma ron deng tu chu om hau lo motor ti nun tum chuan kan bei le a kan kun niam chia chuan motor hnoi lama mihring har sataka han thori bar bar thom chu ka hreta a hma lokin motor hnoi chu ka chiana engma om lo ti hre chiang ber tur chu kani karil ru te te chuan ram huai min ti buai ni chu ka ring bera ka hlau thong chuan motor sita chempui ka pai chu ka la motor sita chuan in ring tak chuan ka om ta top mai le ril ruwa tong trai nai ro ka mang chol hau lo thong chu tianga ka om lai chuan mak tak mai hian ka bing chuk chu ka na men lo hian ka mu chu ron chuak bok mut lo chu ka tum viau na in ka thei ngang lo wani kamu hil chuan kamanga chuan naw ne champhaya om pumoi no pui chu ka hmuwa ka hara motor chu ti nun kan tum le a magdeu mainol sam tak chuan lung ve le tamai kan tlan chia chu magdeu men ka motor chuan ka kal to na lam chu lo hoi dai mai nei chu kong zim zia hra chiang ber tu te jinga mi kani boka chu thil za chuan min man na kher maya choi her tur po ni se a mun chu arem lo ema wang chuan choi her chi rual chu ni si lo ti ngai na dang om hek lo le a bek zong chuan kan tol thla ka tol mek lai chuan ka motor chu soi tu omang mai hian a nging le dur dur thina chu tiang chuan ka ta na vela tang chuan min lui so thom chu aron chuak zi maya zan thima jip road kong te lutuka bek zong kal chu sot lo takani har sataka ka beitak lo lawa chuan tuipui chu ka bek thleng thlabe ta phai bial zawla ya chuan ka intrana champhai lampan chuan ka tlan ta ni ti boy tu em nei lo chuan champhai chu ka thlenga pumoi no puile afanu nula uai to le annau te chu phorin kholampan chuan ka tlan hole ta ni champhai ka chhuwa san chi te tang chuan toy to kor kuam vel tlan chu ka hupur hle maya pumoi no puite min biang na po chu ka hrelo zau to tuipui kan thleng thla pumoi no pui chuan zunram thiar chuan rota zunram thiar tur chuan kan chuka zunram thiar pa chuan motor body te chu kanin via vela chung lai toy to kor vel tlan chu ka hupur tak zet to ni reilawa kor chu kan thleng chhawa kan tlan mek nga tanga hlam som vela hla kong thang lama chuan mihring ti hria tak tur hi lo dinga amit chu ante kal mai bok pumoya phanu chuan khi nge niya timiron zota mihring ruangam nge ni ti ka chiang viau na in mihring ruangam nge ni ti ka chiang viau na in ti chi ai lo nan sa ni tho chu ka soya ani po chuan an oi viau mai ka tlan zela chupa lo din na zon kan thlen chun kan motor body chu nging loi maya motor ma chu kang taring mai le kami phur pahni chu anaw tuara lo om lo kong chho wanga ni hi ka tia lir thela khal ngai reng lo chuan ka soi chu anoi viau ni nge yang le an chi ai zual pui chu rea ke ro chuan kong chho wang ni lo ti chu ka hre chiang viau maya a bodia mihring ang tak pahni betran chu ka hmu bok chu mi te wang chu ni ti po ka chianga ril ro tong trai na chu ka nei chho mol maya rei bak lowa chuan an chuka motor makang po chu areta kan tlan chhun zom ve le thei ta ni ti boy tu em nei ran lo chuan tluang tak chuan khuwa chu kan thlenga ka thil to ni ro ka soi chuak mai du lo a hnu fe helai champhai nena kanin kar kong kan ro san tak nuwa ka soi chuak ta chawani khami zan zet kha chu hun liam ve nual to ma se eng tiklai mai po hian nimin maya thlengang mai khan kala chianga ka thei ngil ngai to lo tur zinga mi ani don ta ni hi ka zong ka thak chu mihring lian takalo ni tum khat chu kan khuwa mi pamoi zuala satera lan ti mai thin sa zole wa hrit sangar le zong ka them mai chu kan kho thenom ram
lung tangin kham sang pui maya chon zong rwal zan riak chang turina kalani kan khua le lung tangin ram hi ain na deuh wangin hemi tuma hian khua tangina chuak ma hlea ma se lam hlat tham deuh wangin a hmuna thlen hi chuan khua chu a thim deuh chulh tawni kham panga thinglian pui mai ding kal thim hnuaiah chuan a thua zong rual po chuan rei vak lowa chuan thawm chu anon nei ngal maya zong rual chu anon lang tana pamoya chuan a palian ber a hma tlaya a ka theilo chu ka nge tuma wangin an ngak renga a hnung bera chuan zong palian zet mai chu thingzara chuan aron pheidum tanul nul mai le uluk tak chuan a lo tina a silai chu a ti per zui ta ngal zong palian zet mai chu a tla thum ngal dup maya pamoi zuala po chu lom kher maya rang takin kham chung lama tang chuan atlak na chuat thira awa nei tum hrim hrim ni ngei turani kham pang tolo ta chuan chu zong pa chu lo tanga thui vak lo kal hnuwa chuan zong chal tlang na chu thleng ta ma se mak deuh main zong chal reng alo ni lo zong lian lutuk lo chu lo oma awoma chuan asilai mulu na chu lo kopap maya alalum vet mai le ngal zan masa aka theilo wanga changnun lengat kha nia kha zong lian tak kha ka duwa wangin adang tam takara khan asilai thla du lo kha nia ma se zong pachal ngei kap si kha zong ronga juk mu chuan a pachal chu aloni okong lo mai ni chu asilai luna akuak ba ka ataksa alalum thera wang chuna ka nge chu ni boxia tingai na hek lo le maktiru angreng tak chuan azong ka lian lutuk lo chu apo bahlata kholam pan chuan a hota ni ama na soi mangin lungtlang hinga chuasan hian zandar sari vel ani to ome lama hla tham boka kan khoramaron thlen hi chuan zong chu a khong thaviau to a ataksa chuan hanlum ei po om to lo kan khorama thlen hnuwa chuan meizial te zuina kal zui le ta akal zela mak deuh main ngai that lo na tham ni chi asilo hian zong chuan pangtilum chu aron nei le tana zan thilani mai pialama zan chu arei lam to nen akal lui zela anunga puak zong chu arita tial mai le khuwa tanga minit som panga vel kala hla thlen chuan pamoya chuan azong puak lian tal tuk chu tiang takarita chu angai chu thatalowa achol pui ta ni achol pui na hi kon pakhatania helai kal tlang te chol pho na thinani konga tanga fit ni vela hian thutna tur lungpher lian deuh mai oma fit khat vela zawle fit som panga vela se ni pumoya chuan chulai lung tolo ta chuna zong puak chuan ngata pen ni vel pen sanin zong lam chuan hoya chuta le zong lian vak lo puak chu zong reng alo ni lo mishing alo ni ama chu palian ema amul thor le ngal a mel chu mishing mel nge ania chu thila morwal chuan kan kho pasal tha sala thei ber mai pamoya chu rang takin kholam pan na tlan ho ta ngalani khuwa thlen hnuwa chuna chung te bula chuna zong ka chanchin le athil ton te chu asoya khobarwal chuan aunau pa te pahni nen kepte kon lam chu anwa pan le ta magdu main kepte kona chuan zong chal lian set mai hi alo om le loi si ani asa po elovin an pai ta dai mai ni ome nula danglam takkan muthin kan khon nuai mai khuwa tanga dar kar chan ve or kala hian thing se kong lian pui mai hi zaman mong hian ave drui maya he thing ve hialen ba ka ave to zaman mong hilen ema wangin abul vel he thim rui thei thina zaman mong na athing ve na hi kong bul mai ania ke kong jim te kal theina ni kan khoram hi kan khon nuai lam veka omania henglai kong hi kumtin kan kalrim na ber kong ani thina ma se henglai mong le a che vela hian me chedang lam tak mai hi kum sang ni pariata tanga sang ni som pangain kara khan an mu thina amutula mi pakhat chau ni lovin mission shan an ni le ngal heng amutu te mu dan sang hi karon ta langange kum sang ni pariat Christmas market khania piseni chula thlai tangra lo turina kala asoi mangin fe po anom me ulawani ome
sonu herset dar ni vela chuan kholam panina honga chhun wang lai pel hlutani boka an hlo em tur ponom lem lo ma se helai zaman pong thlang dewa thlen hian ama dewa chuan mei che lampang hi akala pinu se ne chuan pha ngei tuminan uma a hnai deuh nuwa chuan thilmak tak mai muta chunu ke pahni chu atliaka akal zong chona ke chu a in thlep nok thina ni ome chutiang ang hliam chu eng mihring tan ma akala kalpui chi ni lo ti ka hriata wang chuan ka hlau hle maya ka ding chot maya aliam fe nuwa chuan akal le ta chawani khanu kha anung zonga mu kania wangin engang mel punge ni ka hrelowa ma se kan khomero ani lo ti chu ka chianga a sambu la kha thaim ema a kong kha albo nap theani ma se kal zonga a kheisia ka chin in thlep thine ro kha chu karap tak zetani kumsang ni som pakhat kuma po khan putluanga chu sanghadil vengna kala a sanghadil hi thuk lote ni awangin ergan hian an lo ka sak fo maya hemi wanga veng hi ni a thim deuh chul nuwa chuan kholam pan chuna kala henglai zaman mong hnuai thlen hian zaman mong tlak lam zar chu name lovina in soi chiam maya putluang ngai thazan lo chuan zaman mong tlak lam zar chu alai chuanan chuna chuta le mei che pakhat a konga chin chunglam te deuh nuai lamero lian em ai hian zaman mong zar atlak lam pa pom tiat leng longa lian chu tang mel po pu em lo hin lo soi ani chu a soi na boka na te chu tla chur theya thil mu nuam takani lem lo wangin reilu tuk po a endu talowa akal santani tin kumsang hi som panga kuma khan piro moi hian helai zaman mong din na bul maya puliana rama hian thinga phura voi ni lai mai chu kalto a voi thumna tur chu afom khom le ni a zo chuana topna ni to don bok nen an chol wanga thing chu anek leya thing a emol mol lai chon hnunglama tang hian anaka hian anron kom le zau thina hnunglama tanga anron kom ta zau chuning ta deuh arang tak chon hnunglam chu hoita mong kung zar in semdan na lai vela chuan mei che pakhat hi lo thureng maya akonga chin chunglam bak alang thei haulowa tin asambu chu thaim ema alon na mong kung la chu asang deuh to nen asam chu thli chuan a chem leng na samai ni ome piro moi roin hetianga ke nei lo ai mai hian khatiang mong lian le sang taka mei chia alon thei kha makati ber zok chuni kumsang ni som panga kum to lama khan he zaman mong le a thingzem hi kan kit ta top maya a chan po hetianga kan khomi ten mu lo turan mu fo wang hi ni he mei chia hi tun main kan khwa a chen kan hrengai lowa engwanga helai zaman mong hi bel tlat nge ni po kan hrelem lo ma se mong kan ki hnu kum ni na helai ram hi nei tu pulian te chung chuan so thing hunan neya an so thing ling chuan thuk lo te a hian mihring ru rawan lai chuaka tunge ni ti chu wa fin fia chi lo maila kan khomi tena an mu fo nu kha ni kan ring tak le mai ni mithi an nei za tura shelo he thil hi ka thian pai min hrilania ka oi chi lowa ma se an khuami mi then khat ka mel hriat ho kan zota ma se dik thlap thuin mi lo chang hlom chutiang ani ta ka chuan oi lo chi nin ka hrelowa karon soi ve tok mai don ani kan khua hi thingtlang khua kholian lo tak kan nia kongpui tha nei harpol tak kan ni bok nen a khomil to ka po a changkang lo pol tak kan ni hial ome ma se lelama pathian mal som na kan donga mithi hi kum kha chunga han nei mi lo chang te kan nei thina tin kan nei ve pon omlai boran le hlam zui te hani mai thina kumsang ni pakhat kuma khan magdeu mai hian kan khua hian mithi panga lai mai kan neya omlai le hlam zui pakhat ma anum hau lo le ngal tin magdeu mai in hemi kuma mithi te hi July thatop lama tanga August lai holin karathi ve kan neya kan khua hian atlang puin jingdar som halon boral hi chu kan lumen ngai mi lowa an boral hian kan vui mai thina dar som hilon boral ero kan lumen tlang puya
zingdar som malang boral an chung te mun hladawa an ruang ron nan ve du anom hi chuan he dan hi kan ti danglam ve le zau thina tin dar som hnelama thiang chi te po an taksa a chiat viawa lumen chia kan ngai lo chuan lumen lo kan nei ve le zau thin bok uemelen khom hi zan thum kan nei thina lumen ngai te ro lumen zan hi kan chiar tel thunga tin khohar in ria hi uemelam hian zan thum an tia zan thum chau chu kan riak ngai lem lo thunga ni hemikum kumsang ni pakhat kuma hian mak deuh main kan mi thi nei te reng hi nili dan lek leka an boral zel maya ni som ni chungin mi panga lai kan chan ti na ni chu hetiang tam hi kan khuwa hian mi thi hi kum khata kala nei ngai haulawa ahun lai chuan thalai lam le nu le pa lam po kan ha tlang viau maya makta berero hetiang mi thi kan nei wak ma nei thalai hol ve ni tain ka ria kan kholung do hian bong pahni le bong nu pathum hi anlo thereng maya an ruang in hnai zong le ain hla zong hi ainang vek bok tin anjinga pathum hi lungdo lung dailhim hnuya chuan an oma adang pahnero ni sachina anom thung heti lai hian kan kho then nom maya khochak u naw khuami an doi thiam kan ti mai thin kan kholama ron jin lai niya ani chuan kumina mithi pangai nei dona mi pa pahni le mechia pathum ani don tin an thin kar hi ainang thlap don boka mi pathum zana an boralanga pahni te ro chuan chhun lama an boral sanang chau atia kan oilem lo thung padala hi an kho chuan an hlau hle maya ma se ke ni khuwa hi chuan doi thiam le huai ti vel hi kan oilem lo wangin enga tan vak ma kan ngai lo hetianga makti angreng taka lungdo bong rual thei kanin thap lai hian lungdo piam maya pusei kunga te thei hai kunga chuan bong anu le apa hi an ron fuwa chuta pudala bok chuan nu patang thenin mi pathuman boral dona ni hi atileta atong chu amal som lo ema wangin an khak nge a magdeu main pudala thil soi kha dik vek maya nu patang thenin mi pathuman borala anjinga pani mai chia annia tin karon soi to angkhian an thi karin hla zong hi nang vek maya mi panga chi anni boka tin anjinga pathum hi zanlama boral ania thil makve tak chuni khoya nge ka bai hriat puya pachuau somte chu tu dang ang bokina hundik taka ron thenga min mu chun wi varvarin morning ron tia lo nui let varvarin morning le kalauti ve maya adiuti na tur mun lama chana kal tlang ta ngalani zunin le ekin vel ka ti fa nuwa chuan ka chuak chowa doctor Deborah po chuna patient te chu treatment chu alo pele mol to man molem lo takin bathara chuan ka chuaka kamezial chu tanin kan si wanga ni tin mai dam lo na tak mel mu te zunin le ekin rim che tak ti fai le mun phia fai te chuat no fai reng mai te chu kaning to in mi patho chi lo ani mange ti chang po kanga thina ma se kana nei chun hani sia dik tak chuan dam lo mel han mu reng chuan kan dam lo tai mo ti ol takania tlai kan ban me hi chuan ha ve thei takani thok tu anin dai lo deu wangin doctor Deborah chuan min ti tir ve fowa lekha thiam sang vak bik lawa chuan hriat po ka se ve fu to dam doi ming le treatment pek vel te therapy ti vel chu ka nei so ve to khop maya ka ming hi wanal hriat pu ya nia hriat pui timin ko thina ka du dan tak poni tuna hian civil hospital a 4th grade in ka thok me kani ka na ber chu ka soi to angkhan mun phiale chuat no te ekin le zunin ti fai te nia floor ni zelin 4th grade ho hian chan kanin sema kan boi deuh chang chuan kanin pui ve lop thina ka soi to angkhan atul chang chon doctor te han pui lop chang po ka nei thina dam lovina ana dan velan soite hian analai le andam doi momo angte chu kaloring dik thei fu thina ni
chuti ang khop chuan ka thona hmuna thil thleng te chu ka chiang ve towa na ha thlak lutuk angami ten an ngai lo ma ni se ni lenga han thwa tan chuan a chau thlak ve du ang reng khop mai ka na hi chhun lam chawa hon thin ma ni se dam lo ron kal hi an tam ta ke ma wangin zan lam po tlang mai tura ti kan ni ta hok tu po pahni lai lak belan niya katan tak hian in oma a chan po dam lo zong zong an ho nuwa chuat no le mun phia angai zi awangani ma se ka ha zia hrein 4th grade pakhat aron da bela ani nen chuan chhun le zana kanin kal chhok do na ati lama chuan zan mut ka har sat thina wangin zan lam duty chu ka chang ma sa ni ma se zan hi zong mut hun tura pathian min pe ka ni boka chhun lam ai main chawana kan doctor te tak hi ka khongai thin an meng tlang zak zel maya ke ro chuan tlaya ka thlen limin mun ka phiata min mamona an nei lem lo chuan kamu maka jinglama mun bok phiatin chuat ka nota ekin le zunin vel po zanlam duty chuan kan khoi ngai lowa anuap den ling phian zo kani zan khat chu ka buai dewa chumi jana chuan chin khatma ching lovin doctor ho chu ka pui tlai war zak maya dam lo te an han ho nuwa chuat ka not le veka tha chu azoi du khop mai hun chu kal ve le shata sarkar lampoin 4th grade pahni lai an ron da bel ve le ta hlo maya kar tluanin zan lama ka duty tabik lowa azia sot khop mai ma se dam lo mi je nang lo tak tak anoma chung ho ron chu ni nom takani doctor le nurse ni tur hi chuan in pek na tak tak nei ngai ti hi ka mu ve dan ania tin dam do ina thok tur po hian na kan mu mai hi lom nangot tur ani lo ka ti ve tlat maya in pek na tak tak ngai ni abikin doctor le nurse ho tan hian in pek ngai zuala taksa chau deuh chang te le chung kwa boina neu neu to chang om ve a chutiang huna po dam lo te na mel hlim lo mu le tumbur ta kha thil moi lo ni si lowa ti ho te a ming che ta ol bok nen kan ti thatam tak te hian soi lo lowa kan ti sul pakhat lek hian soi hloi hi a lo ol em mai sia hei tak hi nia mishing te kan sual em na chu tlailama chuan man mo takin erong chu ka bol sok soka kanai thun ania wangin chhun lama kamua kalo mutui phian aniang ka har le me chuan darkar khatha ba kalo om to lowa erong ka bol zowa cho kai man to don lowa tifina ka khung mol mola ti chuan intifain damdoin lam chu ka pantani ka ba thlen chuan karinai takin dam lawan lo tam lowa dar som vela chuan kan mut thei mai karingani mun ka phia thuaka dam lo pakhat ron kalpui tu chuan khoi kalo phia chok beang che hatia nula mel thatak mai hi nia makti deuh chuan ka en renga amak ka ti na chan po ahma zong khan anom laya mun ka phia hian nulain anom lai mun ka phia hian nula inti changkang ve tak tak ta hian min nui rotet te thina a then lain min ngei nge min deuh ti po hriat lovin anom thina then khatla chuan min mel ei lowa ma se he nula hi chu chu tiang chu ani ve hau lowa changkang ka tin he nula zet chu mi angpa ngai takani hi ka ti ve hial rengani angai love kan na lom kan tia ma se min chu deuh thada wang chuan ka phia tir tange nge a phia zowa chuan kalome ka ti sapa anui war mai engdang ma soi to lem lowa adam loron roi thutna lam chu apan zui maya keipo ka kuchil fain ruma ka luta ka tifin chu ka ba ei mol mola karin lok angein zandar somari ka meu chon dam lo chu anom talowa kan mu ma thei don ta hlau maya ma se kanom na noya chuan thil rile bor thin hi oma doctor chuan kongka in kal ngit lo oma niang zuk chian te tia ka zukal tani ekin kong khar vel chu ka en veka alawin kal thathlak maya tu vervel chu kanin lea engma thom siam thei tur chu om si lo ka chhosan le don lai takin ekin kong khar chu chunglama tang hian aron in chum ri dot dot maya
tuai mo chu kan kal khumani ringin rang takin katlan pheya kong khar chu ka hong thuaya ma se tuma ka mulo maktiril rudeu chuan ka khar le ta ka kal santa in chung kanom na floor pan chona stepa ka kal lain ekin lam chu ka juk hoi thalea kong ka pon lama thata ka in kal kha alo in hong ho mai ni chu makti taka ka en reng lai chuan a in khar le ta bur mai le ka phuzok maya thuilo te chu katlan chenge nge ni ma se in thing har lein ka zukal le ngata maktak mai hian a in kal thale evek boxi eng thom po om le ma se ka kal to lowang tin ka chho hlok hloka room ka balu chuan nurse somte le doctor de boy chuan wai chu an lo bola thingpui sen hang an chuang bok hei ei phutangu an tia wang chon ka thua ka phone chu khoi niap niapin enge mo ka en kuala ngai zong ne lo chuan YouTube pa story ngai thak te reels en le fiam thu group vela an thil post le an comment dan share vel bak chu ti tur om vak hek lo le WhatsApp lamala mi status en le group vela noite poimo thian te biak zok chu kan ti tur nei chun chu ani maya thingpui sen le wai bol kan nei zo chuan doctor le nurse chu khuma an muwa ke chu thuthleng se ya kamu thung kamutui lai chu thil dar bur mai chuan miron ti har lol maya ka tho chuak ngal zok mai bok sana ken chuan da ni le achan ve alori towa ka zun chu a chhuwa do wang chuan ka tho trui maya ka thom thria in som te chuan izung dona mi aron tia o ka ti chuan milong ngak te atia de boy po chuan ke po zun ve ka du ni lo tia an lo hareng to moni in hnoi lam pan chuan kanin zui thla ekin pakhat zo ka chuna rualin an sunga kero pakhat zo ka chuan zungin ka chhuwa san chuan an lo la zo ve lowa de boy chuan hriat pui milong ngak ro aron ti wang chuan kalo ding khomuang ani mezial chu ka tran ngal boka ka hoi kwal vel na lama room pakhat kong kha loin honga tanga tuai moina milo bi chu ka ba mu futa ka en reng maya ani po chuan min la en ve reng mai muang chang chuan ka pan pheya minen dan ngai renga min ena wang chuan ka jam ve lek hialani aum dan chu ason hare ma wang chuan ka mu solem moni tin kamite chu kalpa chuan kanuai thuaka ma se ka thil muiro ain thla khau lo thung ka ba thleng trep tia chuan bathroom kong kharin hong thom chu ka hria ka le hoilem lo ma se somte chuan hriat pui engei ti don aron ti ta ka chuan hoi phein ka ba en zuaya kong kharin hong lam ka ko mu chuan makti mel deuh hian an pahnih chuan milo en ho mai enge ta khanuma an ron tia ka kong khar pan mek lam ka hoile chuan maktak mai hian tala te reuh te hian pon lama chuan aloin kal le dei to ni chu mak ka ti lutuk chuan ka pan hnaya ka vakik vel taringot maya ma se ain kal ngei boxi ani enge ta khanuma lo thon mel tak chuan somte chun ron ti le ta mei chia mai an nia ka thil hriat le mu zong chu hril chi an ni lo ti hriain maimom lian puya wak zuta tha tuma ka kallai min lo awa abo dai lom aba han poi tak kan ti vela a hoe mai chole toangu tin te boy chuan aron tronga ka pheya kan chhota ni kan rian room kan thlen chuan de boy chuan hriat pui khuwa trep to thowa ngak lo loila tia sana kain chuan da ni le ni som da ni le ni som li panga alo rito alawar don lo hikatia ni le ti tlai warangu atile zela enga tinge kati chuan zanin chu mutanuam lo e mai tiro thuthleng kha do zomila imu hawangu hatia somte nen chuan anon do zom sok mai ni chu an puan pakhat chu ain kar ong la ya chuan dain puan dangan pha nana ti chuan kan mu ho ta ni tlangwal tan chuan anuam ve reng mai ke chu kongkalam hnai bera chuan min mutira akila chuan somte muin de boy chu alaya muthung kamit ka chinga de boy bok chuan lamu hil mai su aron ti le khera enge lawin ne mi kan ti ta
som te chuan ka hlau soitol wangu atia ma se de boy chuan engmai hre ve lo mi aron tia eng chumo ka ti chuan khatianga kan mut nu loka khan pen ri thlep thlep thom ka hria nang ma mo ka ti don chia ma se lo ni lova nang chu tui tak hian i lo mu hil sia som teila amutui box sia kanwa ta hian mitang anon kalna chan ngut tur ka hre box si lova pen ri chu lo hnai zelin kan room lamaron pan ti ka hria ka lo ngai chang renga room kong khar aron nem kaw chuan mak tak mai hian ka thawa min man tlat maya kain khota room a chuan a veya tu tak niang mo tin kain khona chu kan hong dek ka ma se tu man lo om lo vei thom po chu a top mak mai nia ka hlau zuala som te hi ka sik vota ani la chuan ka kut churon manin a phi thla a har ve tho ti ka hriat awang chun ka thla chu amuang ta deuh ma se kanin hongam to lo ve a pen thom a tak mu turam si lo chu a vei kual sek maya a chang le kongka te a khar le thuai bok nakin te wa chuan ka juna ron chuaka ka zungam to deuh si lo in hnuai lama room kong khar hola chu a in khari thuai mai boka ma se thil tari bur thoma khan iron har ta hlau maya zunitum ti le i thom kan han riat khan kan thla muang sot maya ti chuan thom po chu are ta thiap mai bok ti chuan kan zuk zung ho ta ni kha chuan in hnuaya room pakhat kong khar bula ilo din dan kha han soi ve te le a han tia ke chuan eng po soila an hlauna chu ati zual mai don ti hria in angai te bok chuan ka chang le a ka soi tawng kha ni mai mom lian pui mai lo wa ka ti hlum ka tuma ka ti le maya ani zanin izuk chuk khan engemotonin neem som te chuan alo ti ve thung nei lo engatinge ka ti le wata wai khat chu ina tuarau thom kha kan ron hria makti takin de boy nen hian kanin ena kan zukal dona mi kan ti lai takin ron chhowa engemo nai nei ni ringin kan lo thlek nial chea i thavia boxia makan ti khopasin atitani ke chuan ka hrewe holo mai ka tia makan ti melin an oilo mel khop mai de boy box chuan zandanga lem tleiwar thakin dam lo kan boi puya thom le riwa ing ma ngai si lowa amak ve ngut mai tia som te chuan kan tam thama thom kan hrelo ani lo vek poin thoma chhuwa du lo ani nga tia tu chuan mo kalau ti le wata ram huai ni lo pon thlasang ani ang de boy chuan ati ve thung som te chuan tlaiwa thak te hian dam lo boi pui turom jok se anuam jok anga tia nia tam thamila na reng chuan tlaiwa en kol turom jok se de boy chuan lo ti ve bok an thu soi chu mai mi ching chung hian kalo ngai thla kamu hilamotin de boy chumiron soya kameng rengalom ka ti chuan muhil bik su pangchang o zet chuna tia muthil katum hleinem ti khan ti ro kalo vengang chu ka tia I phone tal khaente e muhil tak ange kan tlaiwar donania an tia kamuthil san chu an hlau ema wang chuan keipo ka phone chu phorin ka entani chutianga an ti mol lai chuan IG a chuan a reels bel chu kalo en mai maya miron bezau zau thin ti lo chu an ti na sadun khop mai keipo ka thilen lama kalo tui deu nge ni khobar don tre ba chuan ka veina tui tak hian ka tlaiwar pui tur te pahni chu an lo mu hil to ni nui sukin ka en ve a somte hi a mel chu thajoka ma se pian chu amoi lo zoka de boy po hi mel thataka niya ma se somte hi kamita chuna mel thadeu zoka de boy pian hi nala somte ro duai na thau deu he ai hian thalo deu seng chuan de boy ai hian a than mang ma se thau zoka de boy hi a pian anal zok boxia an hun la chu a moi dan chu ai nang tok viau maya than zok tur po ka hre chuang lo ve ka thil ngai tu wang chuan kanui chuak maya ka ti har chu ka hlau le ang loya ka in siam rama kamu hil zui ve ta ni kan har meu chuan ron thak tur te chu ano thleng der towa chu tianga kan mu thap chuan an nui kan ti za deu ani ang chu min nui vor mai hloma
somte le the boy chuan zan lama thil thleng chu an soi ngal mol maya ke ro chu in thiar turin in hnoi lama ka chuk thung ken thiar zawa chuan ka han chowa the boy le somte po ho chu an lo tum mek to ni scooty an nei ve wang chuan ka wa tha don che mi an tia min nui war mai bok ma se somte chuan i du zok hi in thla tir theiania tukin chu ilak hle mai tin anui war maya aba handu om chiang takem ke chuan bazara thil lei koi ka duwa taxi in ka ho mayang ka tia ani le tin min tlan san ta ni dik tak chuan thil lei koi turem em po connection lawa ma se khatiang anula ve indu thlang turamin hanti ta ka chuan than jok han nei vel kha nuam ka ti lo wangani bazara chon ka kal koya ka tum lo dawin pa khoi chu ka lei ho ta thowa arsa ai po ka du zo khani ve renga taxi line kain lam chu ka pana ka thlen chuan e rong ka bol sok soka ka bol zo chuan in bua le te in tuk thuan kai ta ni zan lam chu ka mu thalo bok nen chu ei khama chon rei lo te ka thuwa phone kaina ka mu ta chhoi ma wang chuan khuma ka ba mu ni inoi mutnan wal moiram hoi chiar chu ka ngai thla ni zan ka thil ton te chu ka ngai tu na lo lutin zanin hian eng tak tong liang mo ti ngai tu chung chuan ka mu hil ta ni ka har le me chuan tlailam dar thum lo ri le der to mai ka mai phin cho chum ka siama ni chu are to lo boka dali le achan ve a kain thla khun ani to dona wangin tifina pai le mai chu thain ka hreta kain thiale hnuwa chuan cho me ka chuang hnuma ka tifin le ka tuk thuani na chu silin ka zo hnuwa tifina chuan ka khung le a ka na thona lam bok chu ka pan le ta ni ka han thlen chuan somte le the boy po chu aron thleng ve le chia zanin hi tun karatana kan nai top zanania kar thara chuan midang an nai tanga keini chhun lama kan duty to don thung kan wa thak tu te chuan zanin chu an ti sapa an nui deuh bok the boy chuan soite su ka hu phur te nia tlang mai la tin doctor tluang pui chu ena engmain tok to bik nang tin tluang pui chu anui war mai the boy chuan damlo tam deuh lo kal se ka ba han ti tak a han tia tluang pui la chuan voin chu kan ti hnem khopa pani pathum vel ba kanom lo hi alang ala ti zui somte chuan enge lo ti wak zan lama kal tur le chhun lama kal tur hi siam toila thang lo ti wata tluang pui le duty pui te chu anui ru le tet ti ka hria ma se an sual ka ti ve reng zan lama an thil ton an soi mol mola dam lo tam theyang beran du thu an soi bok ma se an lo ti zo tho thang to an sual ka tin ka ngei don mai ma se mi paina mi ngei chu ka du lowa ka ngei lo mai zo ka ni an ho nu chuan mun ka phiata dam lo ho po inei puar phot turin kan tia chuat kan o zuya ka chuat no ro ma chu lo la lut lo turin ka ti bok ka theyang to ka dam lo ho chu khomon tir ka tung ve ni chuat kan o zo chuan tukbele rung kong khar zong chu ka cheke veka ain kalvek nain karing hlel viau mai thung ka thil ton khan zermiau hek lo le ka thopui te pon tifin chu anon pai ve a zana ei tur zuk lei lo kila me tur te po an tia wangin kan chuak ta diak mai ni kan nei hnuwa chuan dam lo ho chu anin pe mel to khop maya chuat khi alaro chiang lowa ba ka hei zanri ei katuma tin ka hril le a hrethiam tak chuan min ha tur thuan soya kan ruma chuan lutin zanri kan nei howa kan ei khama chuan thut khomon pain thingpui kanin ho le ta ni chumi hnuwa chuan in hnuaya chukin kanin thiar le a ka mei cheto pui pahni ta chu anin thiar ma sa chumi hnuwa ke in thiar ve le a milo ngak thak mai bok ka le hnuwa chuan ti khomon dan tur chu awang to khop maya zandar sari chau chu lani boxi hun hi kal zung se ka tiril ru ve khop mai chuata ro to thu ka hril chuan anon lu trak maya mi panga vel chawan lo ni ti chuan thingpui kan in lokanga kan ti tran ngal don nia the boy chuan atia
she thiam takin ole ano ti sap sapa thingpui chu lum lein muang chang chuan kan che hloma mi panga te chu a theinga dan khotlai chu kan tumani thingpui kanin zwa po chuan an la chuak mai lova ma se mania nula pakhat munmin phia saktu kha alo luta doctor pona soni patient ten an ngak reng che nia therapy la la yan nia a then te chu thu tha thei lo te ding thei mang lo te le taksa chet har satem em ten ni hlom khongain man mo deula be sei nei takin an ngak che nia ron tia somte chuan karon chuak do ne heta chuan pon lammi tan lu phalo o alo tia chunela chuan man mo deula alo tilea a chuak zui ta ni aron soidik box sia keini lam har sana thirin kan ti the tok le kan be se phak tok chu an mi ompui kha ni mai sia ma se ti lo thei ni hek lo le physiotherapy chu dam lo ho chuan an han ti le ta sap sapa dar som le achan verik meu chuan an zo le ta der mai le kan pathum te chuan karuma kanom thap maya kan ril ru lak pe nan tin games kan khel tlang hloma kanei tu le te chu kanei pa bok dar khadrik dona chuan somte pum chu ron na marcha ai nem deu wangani kan ringa de boy nen chon thu thleng chu kan do zoma somte chu mutirin keini chuan games kan la khel thung dar khatle achan ve velani chuan somte chuan hriat pui minzukin thiar pui mai la lo tia a chuak to viewem ni ka ti chuan o man hmuanga tia de boy la chu amai nom ngam si lo kan games khellai nen chuan in hnuailam kan pana somte chu a in thiar ta keini in ponlama games khel chungin kan lo nga kani a in thiarai phian maya light eng dul ru hnuya chuan azan rei to lama me cheho nen chau dam do in chunga le ngal kanomania kan building la hi a shana ni sia kan hnuai lama floor la hi chhun lama bak thok anom ngai lowa wa chunga tal te om veila thatur hi nia light chu aron phezuk zuk maya de boy chuan miron kuang ngal vat maya I lau mi tin kalau nuya alu chu abongat ngat mai chu ta le de boy chu tuemo thachak tak hian aron pot sondor maya mu thei silo thachak takin apona wang chona bok thlot maya a phone thlawina aw ngal tuara somte la chuan bathroom chhunga tangin engthil nge thlenga ron tia de boy thole mai tum chu akea potuanom ti hria tak hian aron hnuk ta dor mai le ka wata ma se thui katlan man lowa somte chuan hriat pui min kalsan su tin bathroom atang chomron awa ka ding le ngal chot maya man moro tin somte chu ka vin tuara de boy lam ka ba hoi chuan floor noi jok pan thakna anlo hnuk liam che thung somte chuan man mo turin ka tura alana lu tu ka lo mati box sia de boy kha ka jok jong don ania ka ti chuan milong ngak ro cancel me ka tia aron chuarwal chuan kai ngalin ka tan pui dor maya light chu aron phele zuk thina in hoi pan thlang na kan thlen chuan de boy na tuar out home chu ka hrazui zat boka rang takin ka pan thlanga la chu ta le tukber chu ain hong thut maya de boy ngei mai chu building banga chuna lon chhota zut mai ni chu somte chu arak thot maya in chunga chhoba tangka ti chuan kapumana lu tu kalo ti ve boxi aron aw le thota nunglam chu akoka lau thong ru tak chuan tukber lam chu ka pathira engma ka humai lowa in herle ka tumlai chuan ka hreta tukber dar thalanga ka hlim thalang chu ache ve hau lo mai ni chu ka hoison le china ka ban te ka phara dar thalanga mi chuan ati ve hau lowa ka hlim thlang e mai chuan min nui ta bor mai ni chu somte lama chuan tlan phei tuain stepa chuan ka chho hlok maya bathroom zone kan thlen chuan analu tuk tina thunuk maya ka po chhawang che ka tia ka po chhota ni kan ruma chuan ka da de boy kha ka ngai vena ngai ka ti chuan somte chuan kalsu ka hlau tin milo chel ngal chat maya kan thian nu ni kha ka ti chuan ka hria ma se om dan kha imu ve lo mi atia a khur zoi mai bok ti tir tu anom wang mai ni kha ka ti chuan ka hmoya miron fo pa min kalsan su kabula omreng ro ati tamai makti tak chuan kaina
khongai na tilea thita sela kati chuan a thito hian mai theisin halo tia engtini kan soita kanga katilea engkim thil thendan zong zong hi kan soi vekang alo tia ani le min oilo ta se kan pani tha ngai ta sela kan tang dai theisin kati chuan ain ngai tu wanga han rei suang che kalo ngak ring don che nia tia kalu chu ka bunghata inchung lampan chon katlan chhole ta ni inchunga chuan ngoi ringin de boy chu lo dinga aming chuan kawa aron hoya milo nui vor hur mai nidanga adu omngai reng khan alo la du omani debora tin ka banai sila ka hlalu tuk tin min kuwa atrap nga lop mai bok banga ilon lai kha ka muwa ka ti chuan ka ria keima kanilo mei che pakhat drap om zetin ka sama min khaya milon puya lo matia khoyange tuna om ka ti chuan inunga kha ha tia ka le hoi chuan mei che pakhat mai sorbol de le midwar pual vek mai chu ka nuwa chu lo ding reng mai ni chu ka koroma thamin min the leng maya tlak dalan siama chuan kalu ka soa engma ka hrezui talopani zaira ra thoma chun ka harlol maya deborai chuan amal chunga milong mutira alo zaira drata khonge kanom ka ti chuan ni khoshelawini oma tia ka hoi kwal chuan damdoin chung bokha alolani ti ka hre thiam ngal khonge khanu kha ka ti chuan akal bo to atia somtei ka ti chuan ngai tua su ti le ngal milong ngak reng dona sin ka ti chuan keipon ka ngak che lo mati ve tlat maya chukthang ka ti chuna du box silo ma se potluin chukthak pui chu ka tum ta ni atangna sa khop maya lok ti na dinga ka maya chuan ron chul saka miron fo vel tamai ni chu somtei nge ke yati chuan chandan tur to somtei nge ke yati chuan chandan tur po ka thiam to lova ka shilo ka ti hul hak maya miron fo le wanga thok le khata chuan min son dorin min i barabar chung chuan hnung tola ti su tin kapana ta khan ding ro atia ma se kapan luizel thung kapaman man trep tia chuan chu dam do in sang taka tang chuna zuang thata ni debora tin ka awaka atalai chu ka thli renga le thlen don nai vela chuan mengam lovin kamit ka ching tok maya arik bur nuwa kanen le chuan a thi lo reng karing lo arang takin in hnoi pan na step chu ka pan thla tlan tlang mai ka tumla chuan somte chu ka hre chuak zuk maya ruma chuan ka baluta ma se tu ma reng reng chu an lo om to lo somte tin ka kuala chang tu ka nei lova treatment lak na tele lak lo na room sang sang chu ka en kuala ka mu zo to box si lo bathroom chu ka hre chuak zu ka rang takin ka tlan thangal ma se bathroom a po chon tu ma ka zuk mulova in hnoi lama deborai zuk boy pui phot chu karil ruk le ta ni in hnoi pan na tura ka kal tur chi chu ka ren choron thim thut maya ka nuwa tang hian tuimoni chuan ron nem vak mai bok stepa chuan lum thlain banga nge dokana ka hrelo kalu ka so vak maya engma hrelo chuan kom zui ta ni ka harle chuan khum pakhata kalo muwa mei che pakhat hian ilo har to ni mo timron nui var maya kanen chian chuan mun min phia pui tu ngei khani nangmo hetai ngei ti ka ti chuan inar salom kani atia kanui ve mai bok khonge deborai le somte nom ka ti chuan ka hreve haulo I thian te mian ni alo tia wanglo mai te damdoina ka thopui deboi le somte kha ka ti le po chuan makti mel tak hian min en ring maya ingea ka ti chuan damdoina I thok hlei nem nang chu engineer nia ni thum kalta khan innar tanga thi chuak thuta wangin ni khoi shelowa tuna iron harve chawani hi ati chuan dot hlir sailo te tin kalo bin hlurmaya de boile somte chu ka thopui te apu anom ka shelo ati ba ni maya khoyange ka om tin ka zot lea damdoina tin min changa kamutna tangchun ka tho chuaka ka kal ta ngalani kaum na chu kabinani ti chu ka hrethiam mai boka pona ka ba chua chuan nurse chuan miro zui pata itan kalwakha ala thalawani ron tia kama building ngot chu ka baina so enro suta son kan thokhowa lom tikhani oi to em ka tia
ka kal zui ta ngal bok miron zui ve zela physiotherapy ti injiana chuan ka phei zela damlo in tir tur hole therapy la ho chuan milo en thap maya doctor thutna chu ka ba honga ma se ka mel hriat ngai ho lo doctor chu lo thu thung khonge deborai le somtei te kha ka ti chuan enga alo ti hu maya nurse chu ron lut vein poi ka ti lutuk ka veng ne lova ti wata doctor chuan deborai le somtei te chu tu tengen ni tin min zot lea deboi chu doctor heta thok ve kha nia somtei po heta thok tho nurse kha kan tia ka kon fi khop mai kapo tun hnaia chuan na thok chu tiang mi chu kan nei ho lo maya ati chuan nimin thleng khan heta hian kan thok ho alom kan tivin hlur to maya chuta nurse ne na chuan na thok ho ming ziana chula turin atia kanin dan dana ka mingemo somtei mingemo deboi mingemo chu ka mu ho lova bedong tak hian enge om ziani ta le tin ka thun nok maya doctor chuan idam lovani kha hei dam lo dang dal rei do ne kal phot ro le hatia muang chang chuan ka chuak ta ni inchung lampan chuan ka kala the boy chuan thak na te engkim mai chu ka mu thin dan vek chuan ka muwa makati engineer polo ni la engtin nge henglai mun hi ka hriat theiang ti chuan the borai le somtei kha an melom dan engkim kha kamit tha cham reng boxia ka mu ngai ho lo chu mumang mai ni si chuan heti tak hian ka vei thei do nem ni bedong takin inchunga chuan ka thua khonge ka tuna hian khoyange ka le nangni po khoyange nom tak tin lungleng tak chuan thlefim chu ka dong heu hewa kamumanga mun min phia pui tu he takrama nurse loni to dai nu kha ron chobin I chuk tong le ha damla engkim hi I hre chuak le zok don ania min tia thuoi tak chuan ka zui thla somtein mi lo ngana rum kha ka en wanga ka ngai dona chuan thil tam tak lo lang bok engpo ni se ton mangla si ni emo khoi molai ka ton tak tak ma ni ula ka hre reng chawanga ka thei ngil to ngai lawang chu tin ka hriat tok lekin ka phun ta sepa